Tun ṭuma ngaihthlak ho tur atana kan thlan chu Isaac-a leh Margaret-i chungchanga Pu Hriata thuziak hi a ni. Awle, hei Isaac-a leh Margaret-i chungchangah hianin thusawi vel hi a tam hle mai a. Facebook lamah pawh an ni hi an lar hle mai a. Tin, an inti lar ve deuh bawk a, chutiang chu a ni a. Burma lam nula leh Mizo tlangval dik tak mai te. Footballer lar em em mai kha an inngaizawng a ni a, thik tham pawh an ni reng a. Tihianin Pu Hriata Chhangte thuziak ni awm tak hi an rawn dah a, tichuanin hetiang hi kan han sawi zui dan tur a ni a. Hei sawi zui tlak tak maiin tihianin caption-ah an rawn dah a, Pu Hriata Chhangte thusawi hi enge i ngaihdan ni ve le? tiin a rawn dah a. Hetiang hianin a tuartu tana na ve ang reng deuh maiin thu an rawn ziak a ni. In Burma puinu, hetianga Mizo mipa in nupui ni si lova duh duha an hruai kual hi chu intih theih pui chi a ni lo. Zahpui zawk ru, Pastor fanu a ni zui a ni lawm ni tiin a rawn dah a. Hei chu a tuartu tan chuan a ngeiawm ve khawp mai ka ti a, an duh leh lo inzui sela, an duh duhna a lo kal sela, an duh duh lo tiang hmiang tih kha ka ngaihdan ni tawp mai a ni. Engvang nge he mite pahnihin ngaizawng hi Kan sawi zui peih a, kan tih zui peih em em mai le ka ti a. Social media te pawh eizawnna atana tlak thei turin ti hianin an han ti chho a ni mai a. Engvanga he mite pahnih chungchang hi Mizo mipuite hian khel nasa em em mai nge kan nih tih te hi ka ngaihtuahna hian a lo awm lian em em mai a ni. Enge i ngaih ve dan ni le? Lehlam a side B zawngin an thlir leh ta ila. Mitena an hriat tur hetianga inpho lan sarh em em hi a tul lem em maw ni aw tih te ka ngaihtuahna a lo awm ve tho a nih chu maw. Anmahni ka dem em em vang ni lovin hetiang taka langsara inngaihzawn thil tih duna engkim mai intawm ang maia hetianga awm vel hi a tul kher emaw ni aw tiin side B lam atanga ngaihdan atang chuan a lo awm thei a ni. Amaherawhchu he mite hi an inngaizawng a, social media te pawh eizawnna atana tlak thei turin an hmang nasa a, tin an eizawnna pawh a lo phui sui phah reng a, chutiang chu a ni mai a. Chuvang chuan kan ei lova kan lo rel vak vak a, kan lo tih vak vak tur hi a awm lem lo a ni maw? Anmahni kan thik a, kan er hrim hrim a nih chuan eng pawh a ni a, amaherawhchu kan er a, kan thik a, anmahni kan tluk loh vanga kan sawisel vak vak te a nih chuan Thu hran a ni a, chutiang a nih loh chuan an ni sawisel a, an ni er vak vak hi a tul hran lo a ni. Engpawh ni se Margaret-i leh Isaka inngaizawng hi thil awm lo lutuk a ni hran lo va, hmeichhia leh mipa an ni a, an induh a, an inngaizawng a ni mai a. Chumi chu thiktu an lo awm a, an lo sawisel a ni ve mai bawk a ni. Chuvang chuanin kan thik a nih pawn kan thik a ni mai a, amaherawhchu hetia social media Chai zui luih luih tur hi chu an ni lem lovin ka hria a, amaherawhchu milar an ni a, chuvang kan chai zui a ni tam mai a ni. Chung chu thil awm dan a ni a, tihianin a thuziak tak tak chu a hnuah hian ka rawn chhiar dawn a, i lo ngaithla anga chiang kuang takin comment kha i lo pe ve dawn nia tih kha kan ngen duh che a ni. Hetia chhiar theih tura rawn dahtu hi Chinzah Vansiang Kam a ni a. Pu Hriata Chhangte thusawi hi enge i ngaihdan ni ve le tiin a rawn dah thupuiah hian Hriata Chhangte Mizo Kristian takin a changkan theih asin tiin a rawn dah leh bawk a. Kei chu he mite pahnih hi an inla American bik e ka lo ti mai tiin a rawn dah a. Thikna rilru nen ti hianin a rawn dah emawni aw tih theih turin ti hianin a rawn ziak a. Ni e, an thik awm reng a ni. A chhan chu social media hrang hrang an lan avang hian mite thik tham khawp hianin an awm a ni. Chuvang chuan he mite pahnih inngaizawng hi thil pawi vak chu a ni lo. Amaherawh chu an intih lar tum dana leh an awm dun nasa lutuka hi mite ngaih theih loh tham kha a lo ni ve a ni maw? Chu chu kan sawi duh a nih chu. Tichuan paragraph hnihna leh paragraph thumnaah hian ti hian a rawn ziak leh a. Ni e, ni ngawt mai. Hetia social media-a An lan dan hisap mai hi chuan Pathian ṭih tak Mizo Kristian nula tlangval awm dan tur a ni lo tih erawh kan hriat a ṭha. Entawn viau chi chu an ni lo ka ti bur tiin a rawn dah a ni. Tichuan paragraph thumnaah hianin tin he Burma Chin nula hi a sumdawng chho va, dawrte a hawng an ti niin ka lo hria a. A bialpa Isaka hminga sumdawnna hi kal a nih loh chuan Burma ral tlan dangte ang bawkin a sumdawng ve ngawt thei lo a nia. Mizoram chhungah tiin a rawn dah a ni. Ni e a ni ngawt mai. Ram dang mi hrim hrim phalna nei lo tan chuan helai ramah hian sumdawn theih a ni lo va, amaherawhchu sumdawnna an lo ran thei a nih te chuanin a lawmawm lutuk ka ti a kei chuanin. Amaherawhchu helai ram mite he ka ran leh helai ram mite ep rana an awm a ni erawh chuan a dik miah lo a ni. Tichuan an sumdawnna ti lar tur pawhin ti hianin an pahnih hianin an tang tlang em em mai a. Tichuan innei ngei se pawh kan tihpui em emin kan duhpui em em vek a ni. Margaret-i hi Miss Teen te pawh lo ni tawh a ni a, ani hi mi fing var tak mai a ni a rinawm a, Isaac-a pawh hi mi fing var tak a nih ve tho a rinawm a ni. Chuvang chuan an pahnih hian han innei rem se, thil han ti dun rial rial se tih chu kan duh tho vang a. Amaherawh chu hetianga social media an han inlan ut takah chuanin kan ngai thei lo kha a ni ta mai a ni. Chuvang chuan social media lan lutuk leh intih lar tum lutuk te pawh hi thil tih chi loh a ni ve thei tho a ni. Chuvang chuan kan milar te pawh hianin social media eng emaw ho te tea lan lan mai hi kan tih tur ni loin a hriat a, a chhan chu kan larna te kha a chuai ve thei a ni. Miin min sawisel peih lutuk a, sawiselna tur min hriat lutuk kha chuanin thil dik kha a ni lo ve tlat mai a ni maw? Chuvang chuan anni pahnih pawh hi social media lamah hian an lang nasa lutuk a, hemi vanga lar pawh chu an ni reng a, amaherawhchu a leh lutuk a an inlan chuan mi hne kha an ni ve thei tlat mai a ni. Chumiah chuan kan fimkhur a ngai tlang hlein ka hria. Paragraph lina ah hian ti hian a rawn ziak a, an vlog video erawh ka en ngun ve hle. An en ngaizawng tih hi midangin an hria ang tih chu an hlau lutuk lo tih a chiang. Vawiin nia Mizo thalaite ei leh bar khawsak nah zawnga changkang ber ber te pawh hi tak takah chuan an ngaihzawngte kan hriatsak an hlau a. Mizo Kristian takin an zep tang tang thin zawk a ni ngai a. Eng pawh ni se tute mah hian he mite pahnih khawsak zia avang ngawt hi chuan chaw ei emaw mut emaw lo tih tui loh phah an awm lo turah ngai ang u. Mizo nula dik tak chuan chu mi kha mi chu i ngaizawng an tih pawhin a sawitu kha a der talin an beng ar ar thin a ni. Mizo takin a changkan theih a nia aw tiin a tawp a rawn khar a ni. Awle, tikhanin Margaret-i leh Isaac-a chanchin chu ka hnan duh tawk ang a. Khawngaih takin ka channel hi la subscribe lo te nih chuan min lo subscribe sak ve theuh dawn nia. Inzavai chungah lawmthu ka sawi e.